anh zaman hal kai be kan di abaran dai ron tu mo ya mo yen bai te tu te ton okay hidu to ka mi hey para tham yang han kong kama tham chong an ni chu mo he a thadon na tok mi ti lo dan deuh hi thil hi ti atia mo chak zong zong ani chu hi bol lo bom bol lo thelu na tur thil e na kor le lo hi mo in tlang a chon tiang hanin in ti thin hei chung chu hei hi na ya baranda thing pheli chu hei thlai chi te vai mim chi a tha khop mai vai mim hi hei a dua pang reng mo thing phel hi lian deuh tak nang rambel mai chi te mar chapui chi te thai chi na tum na sa khop mai pu par te hian chung lo nang a hian phi a tho nuam don se na kin a pe chon nuam mo tang te na chung hi eng ti nge an rak don nge hnuai a wan tapan nei bok sia ret lo ngam an lo tur hi oi thar te mai na o pui taka dan zia chu kho ni chu kho pui tok oi a thing phel lian hi mo ka rap thangam nya lo a chan chu a moi rin na kha ka nei ni chu rin na hian thil ti theia rin lo ka chuanin rin miau si lo ka chuanin nge rin hel na lo ama hei lo hi a puya si na oi dan chu mo oi tak hi ni rengo the yan kong siam ve deuh tian sap the an chinga thil rai te pola om thua hi sap the an chinga tiang han a oi hian han thok na sa em maya pui taka ni chu tiang chuanin ti hianin lo oi taka khanin thlam chhawng kha kong kama kong pui kama an nei ta thave e sin he common lo ania o Mizoram ma tiang anga enge hwana thlam chhawng nei hi chu tam pak dik lo mai te ni ta hi kan motor a lo khom đâu là u bằng con vật hay sao đi ala sapum lo hey na la nga mai anei tu pa hian nge heti chin hi adu tok don nge achung he la chi lawa tiang han du tok ang om anuam ngotang la fe tur ani rem changa nuam don tlat enge kha eng kham nge kan eng lo to pok kha khatiang ai kha chuan hei chu lon na a oma ala chang kang deuh ta
chuan chak ma ho ami kha thla mai kha chuan a changkang deuh ani chu maw lawn na te awm thlap ta leilawn hi awm lo se chuan a chung hi a hian sang deuh se chuan chak ma thlam kha ani ve le mai a